tunjuma kan case ngai thla khau tur hi ataka thil thleng ani po kan jinglo hial mai theya eng thil nge hetiang thil rap thlak tak mai hi he pa hian unaw nu te chunga hian ati theizok ti chu kan zona ani ngei po arin hle maya ole engtiang che in nge he khi sa hian thil la thlen ti te I han thlir hodon te ang kumsang khazaria somria chhawbela khan Williams Lake Canada a thil do omlo tak mai thlengin he thil thleng hian Canada ram mai ni lo India ram khopui pakhat po a thong hle maya he thil thlenga bul in chandan chu hetiang hi alo ni kumsang khazakwa somruk pahni ani a Punjab cheng mechia kumsom pasari na mangmek Narinder Koritan chuan achung te le an than le rol te chuan pasal thatak zon sakin apate chuan a thian pakhat Amar Singh Poni fapa Gurudev Singh Ponia kumsom pasari mi chu Narinder dan chuan azon mu sakhlo maya Narinder pate chuan Amar hna an fano in pasal nei a hun to dan te chu wasoin Amara po chuan a papatan chuan nupui azon ve me ka wangin Narindari ti chung kwani na in bitur chuan thutluk na chu an siam chui tak ngala Amara hian a fapatan hian me che mil thatak pian po nal ve tok tak le apoi mo bera chuan in chung khur che fel tak le thil dang zong zong aya a chung kwa da poi mo theitur chu me chia azong me kalo ni a he hi a chan po anupui hi heti hunlai hian a hresel lo hle maya chu mai ba ka a fanu nei chun la chuan pasal ani to awangin an chung kwa chu ne taka enkol theitu tor me chia fel tak chu an chung kwa chuan an ma mo hle maya te chuan Narindari chung te le Gurudev chung te chuan an fa te in na turatan chuan in mu khom te siamin an fa te chu arang thei ang bera in nei turin thutluk na po chu an siam chui ta ani chutiang chuan an rop man ang zelin hemikum kumsang khazakwa somrok pahni ve ka hian Narindari le Gurudev te chu ani nei ta nge a Narindarin a pasal tor Gurudeva a hmutir hian a hlim em ema a chan chu Gurudeva chu palian thatak ni in a pian an em ema chu mai pialama a hmel en ang aya mizaidam tak ani na lai te chuan Narindari chu a hi hle maya chuti lai mekin Gurudeva po chuan Narindari chu anupuya tan chuan a IIB khaulo avoi khat mona chuan Narindari chu a thinlung zong zong hian a hmangai ngal emo te mai tur hian angai na em ema te chuan Narindari po chu a in thara chuan loilutin a pasalapa amara do thu sam nge chuan Narindari chu an chung ko khaiding tu pakhat ani mai pialama in chung khur khosak relna te chuan soisian lai chu a om ngai mi ulawa Narindari chu a chung ko thartan chuan mirin tlak tak mai le mo fel tak ani thin ani te chuan hunte aliam zel nu chuan fanu do om tak nein kumsang khachakwa somruk palia khan an fanu upazok ni tur hian Surjit Kori an dia chun neya chumi hnu kumsang khachakwa somruk paria ta khan fanu no pangzok ni turin Harjit Kori chu an nei le ta boka chutiang chuan an chung kwa chu an hlimin Narindari le Gurudev te chu no pangte tan chuan nu le pathatak an ni a hetia fanu pahni an nei hnu lok hian Narindari chuan fa hring le in himi tuma hi chuan fapa dom tak mai an nei hlewa amai ro chu wandoi thlak takin an fapa chu chan mu mal em po omlo chuan a pian atanga ni ko hnu leka chuan a boral hlo maya heti lai hian Gurudev te hi Jalendar Punjaba Muthoda Kalan venga an cheng mek bok ani te chuan apa hian an venga hian ramzau vak lo nein ta chuan thlaite chingin chu chu an chung ko ezon na ber po ni a Gurudev Singapa amara hian a fapa chu ezon na thazok ani thinan Canada a chuan kalve se adu hle thina chumi tur po chuan a fapatan hian poisa de chu kho sak thinin heti hunlai hian Punjab mi te hi US a emo Canada a emo na thoka kal hi anin ti mu hle maya an fa te ramdanga an da tak tena poisa tam tak an ron thon thina wang hian amara po hian an khosak anom ve deuh nan ti in a fapa chu Canada a kalve se adu thin hle maya chu mai ba ka Gurudev hi padam thlom le mi fel tak ani awang hian anu le pa te thu po hi awoi viawa chutiang mi ani awang chuan apa amara hian Gurudev chunga chuan arina po chu a ngat na sei mema te chuan Canada a fapa a kalve theina tur visa a boy pui fel sak nuwa
Gurudev chuan Canada ramlam chu panveta in hetia Canada apan lai hian anupui Narendra chuan anfa pathomna tur chu alo pai mek nge ani ti chuan kumsang khasakwa somsaria Gurudev chuan Canada ramlam chu panin Williams Lake British Columbia chuan acheng zuita a chuta chuan mi hnuaia inhlo thinin asum tho chu ang te chu India ramlama achungte in kolna turatan chuan thonta thinin hetia rim taka Gurudefan Canada na thola hian India ramlama anupui om Narendra po chuan anfa pathomna tur chu meichia lo ni le ta a amai ro chu Gurudefan fanu ani le ani ti asya thian ariru ha im ema achan chu fanu pathum lai an nei ta ka wang hian afati pasal nei huna an thuam chom tur chu aturu dona ni ti chu asiat wangani a chumi ni awan chuan Gurudev chuan afati pasal nei huna an thuam chom tur ngai to reng chung chuan ahma aya rim le zo zo ka na chu thokta zelin mun khata mai ni lo mun sang sanga ni khata po sum tam jok alak lo thenan chuan ha po soilo chuan na chu a thokta thin ani ti chuan kumsang khachakwa sumsari patnia Gurudev chuan Canadian mi le sa ni na nei to in hemi hnu hian anupui le afanu pathum de chu ahnena na cheng ve tura Canada hroi chu atumta a ma se apa amara chuan Gurudev arwa hmuna chu lo pom sak do lovin a una pa Gurudev u sia chu Canada a omtir zo ka du wangani a amai ro chu Gurudev chuan anupui fanau te nena chen hawa an chung ko a nun ho ve tak tak achak to awangin engtik lai ma apa thu sei nel ngai lo Gurudev chuan adu dana atho chu kaltlang pui tho chu atum lui thawa chutiang ani awan chuan apa amara po chuan afapa thutlok na siam chu ngun taka angai to hnuwa amole atote pathum chu anpa Canada a cheng bula kaltir ve chu arem dita a te chuan kumsang khazakwa somsari pathuma khan Narendra le afanu te pathum chu anpa chena lam Canada pan tur hian anin chu chhosanin Narendra chu hunrei tak hnuwa apasal a hmole theidon awang chuan a hlimin a phor em ema anfa te po chu anpa an hmu don awang chuan an hlim le boka mase Canada a Gurudev a kal khan afa te kha an no pan em awangin anpa chu an thi chang lo hle thung an no pang berla apa umlo hnuwa piang ani awang khan apa chu a thi chang lo le zwala chuti lai mek chuan Gurudev po kha a chung kwa a thlak hlel le a hmangai em tinen hunrei tak hnuwa anin hmole don awang chuan a hlimin airport a anupui fanau te lo thlen hun chu lo ngakin a chung te an lo thlen chuan lima wanga mitui ti tla in anin kwat hloma te chuan anupui le afa te chu akara chuan phurin a chena hmun Williams Lake lam chu an pan le ta a airport atanga Williams Lake in kar hi mel zathum somli pakhat lai hlani in darkar ruklai an tlan hnuwa tluang takin an pa chena hmun chu an thleng ta a Gurudev hian mi in lo sa lo fingin ama tiam hian mi pakwa lai an lo cheng sa to a hetia anupui fanau ten an fin hnu hian an vai hian in khata chu mi som pathum lai an lo ni ta a atira Narendra le afa te chu anom na thara chuan an om thiam lo hle maya ma se Gurudev chuan afa te pathum zinga au pa te pahni chu English zerna te kaltirin heta hian afa te po chuan thian thar chu an nei takngal vata chute lai mekin an fanu no pangbera kolbiri ero in lama athiamang angin English zertir ni in nau pangte chuan an sa khwale an no chor chhona ram chu an theikil mai lo nan Gurudev chuan TV a Bollywood film le hlate entir thinin angai thlak tir fo thin bok ani kumsang khachakwa somsari pathum September thla along ni chuan surji ti le harji ti chu school te kaltir vetanin in lama hlim thin hle ma se an school a chuan an vun rong le an hmel adang lambik de awanga ti du da chu an ni ta fo maya ma se ni ti aliam zel no chuan ti du da na an ton fo thin te po chuan zoi zoi chuan akal san ve re ta a wani thlak takin no ber Narendra po chuan na tharte mu ve in sumpo tlem tlemin a thok chok ve da zela anu a phe chuan an no pa an sum tho chhate chu tlem tlema kol chawin an chung ko chena tor in le ve chu an tum ve ta a te chuan kumsang khachakwa somsari pali February thla khan in leina tora an sum khol de chu mangin Williams Lake a vek chuan an chung ko pola an in tur leo leo chu an lei ve the da hlo mai
an fa te infiam na tur tual zo zau thatok tak chu omin anin thara chuan an hlim thin em a ti chuan hetia in an le atanga kumhni nu kumsang kha zakwa sumsari paruka chuan van nei thlak takin narin dari po chuan naw chu pai veli in hemi tuma hian fapa to tak mai jesia tia ahming an phua chu an nei ve ta hlau maya chutia an fanu ten nucha an han nei ve ta chu anu le apa te po chu an hlim tak zet ani ber ti chuan hetia an chung ko a Canada a anin bin bel nge nu hian Gurudev a chuan India ram lama an chung te chuan sum tam zok an tho chwa thenan le ko sakpa ngai zok an nei thenan an chung tu chu Canada a shwai chu a du le ta a heta hian a umi pa chu na thak tur hian Canada chuan shwai ni in hemi nu hian an chung te India rama mun sang sang a cheng te chu Canada a nu thok tur emo in beng bel tur chuan a thatnem ngai na in a shwai ta zela hetia an chung ten Canada an thlena piang hian Gurudev atena hian in ngachil thinin na an thoa in le na tur sum an tho chwa tam hnuwa anin sun chok vele mai zela chutiang chon Gurudev ate in chung chu an chung tena an fin lai hian India ram khoi emo pakhat ang mai hini thinin Gurudev ate chung kwa hi an ma ni fin tu apiang te na chuan an fel the em a chung ho na tho tu te chu lo zon pui thinin an tan chuan an thlamwan pui om thin hle ani ti chuan kumsang kha zakwa somria ron in her chuakin Gurudev chu Canada a kumsom lai chu a om to ba ka anu pui fanau te po chu kumsari lai chu an om ta boka heti hunlai hian a faranu fapa manjit virka kumsom ni pariat chu anu pui le an fanau sentinen Canada a hian in beng bel tura ron kalve in hemi kum hian Gurudev te chung hi an ron fin veri a chutia an ina nau sen a chen ve do na wang chuan Gurudev le a chung de chu an lo hlim em a Gurudev chuan a fa te school bank ne na chuan manji ta chu in hmel hria tiana te nein an u nau pa ani thole an u ani thu te chu a shila chuta surji te le anaw te po chuan manji ta chu an pian pui u nau ang maya lo enin nuta patling to tak mai an nei ani ti an han sha chuan an thla atimong hle bok ani ti chuan Gurudev chuan manji pani a chung de chena tur hian basement chu sem thasakin chuta chuan manji te chung kwa chu an cheng ve zuita a Gurudev hian basement kongka hi akal ngai meu lawa a chan chu manji te hi a ring thinin anin ang chia en tora a shilba ka a phalna la kher lo po a pindan kiltina kal chu a rim ti sakveka chutiang chuan a farno fapa manji te chung kwa ni an chung kwa chu anin pon a thabok nen an khosa khona chuan an hlimin an thil tina kong tin renga chuan anin pui ton ta thin ani ti chuan hun engma chen aliam le hnuwa kumsom lai mai India ram tlo laba Gurudev a om hnu chuan a kumsom na che che a India rama hun mang tora hun engma chen chol tur chuan ro panna a siam le ta a hetia India ram an cho chung hian Gurudev chuan manji ta kuta chuan anin le anin chung khur en kol dan tur song song te chu ring tok tak hian ada veka ti chuan an fanu pa ber da to harji ti heti hunaya kumsom pakhat mi ti lo chu Gurudev te chung kwa chuan India ram tlo tur hian kumsang kha zakwa somriat October thla khan Canada chu an cho san tak ngala amai ro chu Gurudev te chung kwa in India ram tlo tura an in an cho san hnu lok hian an rin ngam em manji ta chuan ami zedik tak le ten om tak me chu a phor ta tlat mai zan ron ni in harji te po chu apin dana tui takin amu hil meka hetia tui taka amutla hian a ke chu thok le khata kuthian ron man thutin chuta mi pa o chuan thotura ati na chu shazui ngalin amut chho ema wanga harchiang manglawa meng vai roi chung chuan harji te chuan a khombula a una pa manji te ding ran chu a muta ngala chu vele manji te chuan harji te chu a khoma tang chuan kai thole in an thut khomna pindan lama chuan a kai chok le a te chuan hetia thut khomna pindan na om thut thlenga harji te chu shil hai taka a thot no chuan a ma ding a una pa manji te chuan a kor chu philin a kor hak lai a phel fel no hian harji te kor chu a phel sak beli a chumi nuwa manji te chuan harji te chu ten om taka tong khumin a pong so zuita ani harji te chuan a chunga manji te che dan chu a hri thiam lo hle maya a chan chu kan soilan ta kang khan heti hunlai hian harji te hi kumsom pakhat mi chawlani in a chunga manji te che dan chu
solian tak ani ti po hi ashimia lawa omzia po angai to chok thiam lo alo ni heti lai me khian gurudev ati po kha cholmangin India a chuan thathum lai lo om to in ma se hemi chung hian manji ta chuan an fanu harji te chu voi tam tak apong solani ti hi an shimia lawa te chuan kumsang kha chakwa sumriat pakhat January tha cholmanga India ramazin gurudev ati chung kwa po chu Canada hian kirle to in manji te po chuan ami zia chu lo thup le in mi filber om ang chuan lo om le ta a heti lai me khian harji ti la chuan achunga manji da che dan chu achung te bula chuan soi chho du hle ma se achunga manji da che dan chu engi ani po ashia thiam lo awangin achung te bula chuan soi chho ngai na po chu ashimi alawa chu chapa hetia gurde paten Canada an thlen to no po hian manji da chuan hunrem chang a mo po chuan harji ti chu alapong so zui reng tho ani chu mai lani lo manji da chuan harji ti ringot chu abitum alawni ho lo mai kumsang khazakwa somret pakhat kumtop lama khan harji ti o surji ti chu apindana tui pitura tirin heti lai hian surji ti hi kumsom pasari lai ni ve to a manji tan surji ti chu thok le khata akhuma kwai thutin or herna lam hoi song le ten om takhian ataksa chu azut kwal ta vela chu vele surji ti chuan achunga manji ta che dan chu hrethiamin thil dik lo tak ani ti chu ashiat vele athiamang to khian manji ta chu hau ta ship maya chumi hnuwa hlau tak chang chuan manji ta pindan chu surji ti hian a chho sam le ta ani ti chuan hemi hnu lok hian raksa bandan an ti ni chu ron thlengin hei hi hindu sa khoni poimo em unaw no le unaw patini ti na ani maya om zia bira chuan unaw inkar a tha theinan an farnu te hian an nu ta te ban bon tir thinin an nu cha te po hian an farnu te hi an ban an lo bun tir thin ve boka chutian chuan hemini a hian surji te le aleison te pahni chuan an nu cha te pahni jesia le manji te chu ban te bun tirin an nu cha te po hian an farnu te chu ban chu an lo bun tir ve ta boka ma se hemini unaw in le china atana hindu tina an ni ngai puimo em ni hi surji ti tan ero nilung chia thlak tak alawni don jengmai hemi zana apindana thamwang taka surji ti mutlai hian manji ta chu surji ti pindana hian bakalin surji ti sira chuan awamu zui ve ngala te chuan hemi zan hian manji ta chuan surji ti chu pong sol zui li in hemi zana changche hian manji ta hian kulbi ri chu abitum ve le chanta ani te chuan hemi kumsang kha zakwa sumret pakhata tho hian manji ta chuan kulbi ri apindana tui tak amulai chu sol zui li in apong soli ta a heti lai hian kulbir hi kumsom pakhat mi chawni in a u manji da che dan cho enge ani po a hrethiam lo hle maya achunga an u naw pa che dan cho sol ani le ni lo po cho shelawin a u soji ti ne na chuan soi ta ringot maya chuta soji ti chuan alaka manji ta tin om taka a che dang chi a anaw naw pang chia le tha po du anga la thliar sang thiam no chunga manji ta che le dan wang chuan surji te chu aril ro an ta hle maya chu mai ba ka kulbi ripo apong sol do ni chuan manji ta chuan anaw che a harji ti po chu moi lo taka alaka a che to chu ring ta ngalin surji te chuan harji ta hna chuan manji ta chu achunga moi lo taka a che to le to lo chu a zo ta top maya chuta harji ti lo chana chuan surji ti ril ro chu atina tak zet ani ber chutiang chuan manji ta chuan an unaw thum chuan apong sol vek to ani ti surji ti chuan a hriatin an chung ti hna manji ta che dan ten om tak tak ta chu shil mai tha in a hreta a ma se chutiang thil an shil chuan an nu le pa te chuan pasal an nei lui tir emo ani lo poin India ram lama an thon mai chu an hlo wangin ngoi an chu le taringot maya chutakara hetia an chunga manji ta moi lo taka a chen an sei chho do lo awang hian manji ta chu a huang tau zol sot emo ti mai tura omin adu hun huna surji ti te unaw chu apong sol ta thin ani amai ro chu manji ta che dan chu aten om chhotak zela wangle an chunga thilpoi a thlen lo nan surji ti chuan an nu narin dar hna chuan manji ta che do dan chu a sei chhuak ta nge a ma se an be sei lo danin thil chu a thleng ni ta tlat mai an nu chuan a fa ti thlawang ho a hnekin basement a chuan kal to lo tur le manji ta naya om tam lo tur chuan a fa ti chu a lo shil dai maya hetianga narin dari che na chan hi
a pasal Gurudeva a hlovang ani mai pialama an chung komol phawai chuan a fa de chu manji de laka in thiar filim zok tur le ngoi chu zok tur hian adu alo ni te chuan Surjit ti unau chunga thil thleng hi thil na mai lo tak ani awangin an nuna ngong na satak ani pha ta hial maya Kolbir phei chuan kumsang khazakwa somret palia le kumsang khazakwa somret pariata khan ama nun na nge chu voi ni lai lak alo tum to a te chuan kumsang khazakwa somret palia au pa ber Surjit ti chuan pasal ani beta a heta hian Edmonton Canada mi nein anin thara nun thar tan tur chuan aloi lut ve ta hlawa amai ro chu zena lam ala chol san lo awangin exam tur hian an in Williams le ka chuan a pasal nei no hian a exam tur an ewang hian holi a heti lai hian manji te po kha Gurudeva basement a kha na cheng ringin hemi chuma po hian manji ta chuan ami zeten om tak mai chu Surjit laka hian alo chho zui li a apong so zui li ta ani hetia achunga manji ta che dan Surjit in to ma ashil ngam lo chan hi ashing tu anu ngei poina ma alak lo wang khani in mi zong zong mo sit a hlau ani tabera pasal nei reng chunga manji tan adu du huna apong sol thina wan chuan Surjit chu a pasal laka chuan a in thiam lo em ema achunga thil thleng da chu adu reng wanga thleng ni lo ma se a pasal uire san ang hiala chuan in ngai phain aril rulam thleng chuan har sana atok na sa hle maya le chuan hemi kum hian achunga thil thleng da chu au chha pui thea poison na ani lo ta ka wangin anun na lak hial tum chuan blitz in taringot maya ma se chuta atum chu hlotling lovin adam chok lo thung amai ro chu a pasal laka a in thiam thei thlot lo awangin Surjit te chuan kumsang khazakwa samkwa khan a pasal chu a then taringot mai ani anin chunga chutiang borak chu aum renga wangin Surjit te unau chuan an in hla thei tur ang chuan pon lama tuina sang sang chu dapselin Kolbir chuan an skula sport team chu azom beta a in chunga hun tam tak an man theilo nan pon lama na an tok ta thina te chuan kumsang khazakwa somret panga ron in her chwakin manji tale achung te po chu Gurudeva te basement atanga in son chwakin Edmonton Canada lama chuan an in son beta a ma se hetia an in son chwa nu po hian harji te chuan basin manji te chena mun chu tlo turin akal ta fo maya hei hi achan po an ina manji ta te an chen lai khan aril ru le a thenlung chu manji tan a hroi koina sato ema wangin adu lo chung chu manji ta po ya chuan atang to ani ta bera manji ta thu chu a hnial ngam ngai lo alo ni heti lai me khian Gurudeva le manji ta te inkar ero chu ala tha hle thunga Gurudeva an afanu a hmangai tak tak te chunga manji ta che dan he shiani ta se ingtin che ange anom ta kang le le chuan Surjit te unau chu kumsang khazakwa sumkwa khan anzirna atanga graduate to in mahun eng tak an nei theinan ro mana fil tak an sem ta a amai ro chu an thil lo ton to rap thlak tak tak te chu malama an pen theina turata na chaklauna chuan mangdu holovin an unau te chuan an thiamang to ka anin fuiton ba ka an kong zo tora te chuan anin phurpui ton hle maya anno a phe chuan Kolbir chu flight attendance sa te na thok to in arji ti po azarna lama chuan akal le hnu kumsang khazakwa somkwa panga khan economics degree chu ane ve ta hlo maya chumi hnu kumsang khazakwa somkwa parka khan pasal thatak chu neita in hun masalama athil ton rap thlak tak tak atang khan mason tur hian ni tin ra bi thar kai turin amale ama chu ain fui rang thina heiba ka hian Surjit ti po kha community health worker anga na lo thok to in anon po in ma chu ason be ta hlemaya anu a phe chuan ani po hian achung te soirem puina in pasal thatak ani ba ka fano dom tak ani ta boknien a fano chu en kol na tha a shet ang song song chuan a phak ang tok chuan en kol ve ta sela achunga thil thleng ang chu a fano chunga a thlen be lo tur hian a fano chu no pangti ani lai tang hi an zar tir na te a pichin ta boka heti lai hian an nei zo no pangber Kolbir ero pasal nei lawa lo la omin fanei po chu adu talawa achan po achunga thil thleng ang chu fa anei chuan an chunga a thleng ve tur anga ngai na nei tlatin achunga thil thleng chuan puitling ani thleng po hian ngong thalo tak mai ani chunzom tir ani tin khati hunlai khan Surjit le anau ti khan anu laka tanga puina an mo thei be sein voi tam tak anu khan chil thin khan ni a
mase anu khan atira an bula soi angbak a phonu te bula khan a soi bil ngai mi alawa he thil hi alandana an chungwa chuan police an ron in rol chu a hlau ba ka an chungwa chu an mol phomai pi alama an chungku ke chia chu a thil hlau ber wang ni in alang te chuan Surzit ti unaw po chuan an nuna thil thleng thei khil tum hian thei pato pa bein an mi male an chungko nuna chuan an boi tlang im vek to a tin an chunga thil thleng te kha soi chho reng an du lawa a chan chu an hmaso na tur ti chuan op thei thil ani awang khan ngoi an thlang ta sa sa a top thlenga ngoi ral thak chu an du thlanna ani ta zok ma a amai ro chu kumsang ni paruk aron in her chwa chuan harji te chu a fanu nen thut khom na pindana thuin Facebook an khoi pa chuti lai tak chuan Facebook a thlak pakhat lo lang chuan hun rei tak thei ngil tuma alo be to thil chu chiang takin aron sha chwa ti le tatlat mai chu thlak chu me che ala no pan hmel tak mai hi mi pakhatin a kwa lai thlak ni in thlak atanga alan dan chuan me che chu a hlau thon me hle boka tin chu me che alan dan atang reng po a hlau thong ani ti hria tak mai kwa tu la chu aloi zon te na pong sol tu an cousin a unaw pa manji dange kha alo ni reng mai chu vele harji te chuan a fano chu enin achunga thil thleng angkha thleng palta ni se a fano chantul song song tele me chetam tak chunga a unaw pa manji te chu an chunga a chet ang che khan cheta ni se me chetam tak no na ati chiat na sadan tur chu angai to nu chuan ngoi renga an top na chuan ra tha a chhodon lawani ti chu a hre thiam ta a chu mai ba ka manji ta chuan a photok shemna a hmu ngai theina na malak tu na chu nei phain hemi hnu lokhian harji te chuan a pasal hne na chuan kumsang khazakwa sumriat atanga kumsang khazakwa sumriat panga thlenga a unaw pa manji ta che dan tin tak tak ta chu a shil fai ta veka chuta a pasal po chuan anu pui tor na zong zong alo hriat no chuan ariru ana in a thinrim tak zet ani ber manji ta chuan a photok shemna a hmu ngai theina na anupi aw chhon tur ko nga chuan akianga dingtla tura intiam ngalin alama atan tla tur tho chu a shil ta buka te chuan harji te chuan alai zon kolbir ni na chuan dikna chanbo an hmu na tur mai pi alama me chetam tak nun na an chan theina tura an chunga thil thleng song song hwal sen taka aw chho adu tho chu wasoin chu vele kolbir po chuan chu thil chu lorem te ngalin achunga thil thleng te chu mi te sia thei tura ponzar do na chu alo nei ve ta boka nima sila an upaber soji te chu an du na te an bashil nu chuan ani ero chuan achunga thil thleng ten tak tak soi chok tura ala in pe be lo tho chu anaw te nen a chuan alo shil tlat maya ma se ngun taka soji tin achunga thil thleng le ati swal tu manji ta zelen taka ala han ngai to chuan aw chok thei tura hoi se na te chu ron nei vel in a unaw te thutlong na chu a pompui vele ta a amai ro chu tunge an chunga thil thleng te chu an shil ta kang te chu an chi thiam lo hle thung an no le an pa ti kha shil do ni se an no berin a shal pui vek no po a ma alak lo awang khan an ti sol no ni ang te chu an hlau hle maya hemi awang hian an nu te Edmond town na cheng shal do chuan bakal ta ngalin an chunga thil thleng zong zong chu atir te atanga an nu te ne na an han sei no chuan an nu te ne chuan ma an da soita ani anu te chuan an chung te chu ko khom ta ngalin heta hian Surzit ti unaw po chu an til ve boka te chuan kumsang ni pasaria khan police sona kalin manji tan kumtam tak liam ta a apong sol tho chu thuni tu te na chuan va report in an chunga thil thlen dan zong zong chu an va soi ta veka chu vele police po chuan an theyang angan hu chhuina chu thok zuin manji ta chu chas paruk lai an sem sak nuwa an man soi ta ngal boka te chuan kumsang ni som pakhata khan ko chuan manji ta an pon zong zong te chu ulok taka ngei to in kumsang ni som parya khan chal chu tran anita a heta an chal na hian Surzit ti unaw chuan dikna chanbo an hmu ngei thenan chuan theito pan chho ba ka an ma ni chan tu po chu an nga phian meya te chuan kumsang ni som ni pathum chu lo in hel chhuak le in manji te po kum som ruk chuang alo ni to hiala po chuan Surzit kori harjit kori le kolbir kori te chu apong solawang chuan tharuk long ina tang turin a hrimta ani te chuan Surzit ti unawin an hun ton an aw chho pui wang hian me chetam tak ne na hoi se na chu ron pe in an documentary film hial siam ani a
heta amhinga hian because we are girls ti wani in YouTube pa po hian enturte a oma heba ka hian harji te chuan le khabu hemi pol hian ziakin ali khabu zia po chu alar hle maya an unaw thum hian me chha ten dikna chanwo an hmu nge thena le an chunga thil thleng ang chu me chedang chunga a thlen non to lo na tur hian pol ang po in theito pan chwa zuita ani pole khati song kha poni unaw te chunga thil thleng rap thlak tak kan ngai thla kho le the chu alo ni le ta a hun lai khan surji te unaw khan an chunga thil thleng kha aw chho pui ni ta se manji te hian tharuk chau lung in atan hi arin omlo hle maya chuti wal chuan a hun lai khan aw chho puin an nu khan hoi sen takin malak pui po ni ta se arin angi khan an chunga thil thleng ve thei tho ani awangin an chunga thil thleng awanga hoi sen a hlo to ril rolama har sana tok to dan khan du thlan na siam thiam kha har saviaw nge yang ma se kumtam tak nuwa an aw chho pui le na po hi tlai viaw ma se danin manji ta chunga ma alak tho tho na hi surji ti onaw ti tan chuan alom om viaw thowa kan seita kang khan he thil hi kim changjok le atak ang maya a hun la thil thleng kan hmu do chuan because we are girls ti documentary kha lo in ula surji ti onaw to na rap thlak tak hi tlem te talpo in sha thiam pui nge kan be se ole he khi si enge kan ngai dan comment section lama in lo sei ve le chho don ya